ตัวเฮียนดาร์สมปนิเลมินิทุมอันเนี้ยมองคนจังกันจะนั่งที่จวนโคลายกันกัลกัวโดนี่ที่เราแข่งสันดังกับหมูเฝ้าชินเตหมูเฝ้าเหล่าชินเตก็มาไปหมูตักตักค่ะหมูตูรมโดนะมีตั้มตะเกียนกันหมูชินเหล่าเป็นหัวดอนเนี่ยอาจจะได้นักการตีตูร์จูนี่ฉันนักการสอยตองข้านี่ะเฮ้ยตัวน่าเฮียนสายรังรอแต่จังกันตลาดชัวบงคนนักการลู่ตั้งอาจุนโซตะดูดลังเปงนักการกลัวลังทิลเทงอันนี้อัตมานี่จิช่างฮีทิลชาเดอุเดอุเตปอจวนก็สอยดูปะข้าจุกันนับวันไล่ซาร์มอนเวลันสอยชินไอโซลชาไลที่สวลเซียอันอุ่นแข็งไปนั่นละสอยกันเสียเองฮีตัวรู้เดวอังตัวเรนหูกับตุ้มชีนมาเซกันหันเตยโซเฮนการินอังฮีเราเนี่ยชินแล้วนี่กับอันสวยอังข้าเราเนี่ยตัดชินแล้วจงแต่พอจุกันเอ็นเฮาเซแล้วงานเราเนี่ยตักตัวตีเตกิจวันินเราอมเดวว่าเหลือเทขัลชิงเห็นตั้มคบไม่จานาเฮียนจงแต่พอจูกันสวยเฮาโดนเดียเฮ้เลยเป็นโดนเห็นฟิล์มกูริงไงนะสักขบเดียอีกอ่ะไอ้ไม่รู้คุยครับเโอ้ตูน่ามีอย่างข้าลมบวยทราบถึงสุสานระยะอีบวยตูทรงกัดไปเรสลุยเง็กเสียเย็นอมทีนั้นมินช้างโปรเซกัดทินารีมังตีอังจีเขาบอกไม่ทราบจริงครับมันนั่นเราโฟล์ลมแวดนั่นรู้เลยโลเปรสิ่งนั้นเป็นชาเพียงông thuộc đó nào số biết tin là bằng cho
helai ya chho don hian signal pe ka ngai lo ti chen ron phu ang u kong lai tak tuna hian hei chartlang chaw kan tlan mek a kan hriat tawh ho kha kha kan ton ringaw ta tang pawh kha nin khawlai a hi chuan misual ti mai taila khawlai a lo awm ang chi kan no pan lai te pawh an sawi thin sarmon ti melan ti thin ka ti mai a khami khawlai a zurui la eng eng emaw hut thut ang kha chu tuna hian dar sawn pahnih bawngkawn lama phei chuan anom mi lo ani a an tam na thin em em a pawh anom lo a ti chuanin traffic rules sung chang bok khi ni hlawm hei tiang hi alo mom khop mai duty a lo engemaw lo ven pui ve ang kha truck nung suta kong sira nok dewan lo da wanga en supal ta te hian tam thin em em a chu wangin kan en zelanga kan sui ho zelanga zandanga phei chuanin arong side te ron tlan deuh pop phian tam thin em em maya hlawm thin khop maya an ma ni hi chu kai chu ka soi lo ba an ma ni chu an du thu ni an du le lo wat nata po ni se kan khongai thlak thawa ma se ka khongai dani zia dewa midang hinan tur veng ti ka launi ni china miang te po kha helai chartlang chu thania tun kan kal to na china chuan hemoni deuh khatinga khawlai in hor khom emo me suak sual ti thin khanu le paten hang kha anom lem lowa bo rok te normal khop maya chu wang chuan zan laia han te chhuavel te po hi a him lo lutuk lem loin ka hriani ti hian street light te om tha to em em a hei kong dung te po hi eng khup to ku electric ban tina kon helai ri got po pathum ama hi eng project atanggen ti ka selo lomam ka ti khop maya ma son na hi chu lom zelang na eng hi a tha ka ti ku police motor ania tiang hian night patrolling zana han te kol te nom hian misual te huang taw lu tuk tur hi veng khop pin ka sia ta kong sira han nula pakhat lo kala ka soile soi nu zana hian a hlawm thin em alir thein khal chong changa hianin traffic police duty te nam to lo hi chuan kho kherna te top ta ti sain khan tar ta ma ti tur khopian adu du leo ver hian tam thin khop maya uni chu rei deuh hlek tonga an tlem to ni mai thei dar som pakhat vela ka chhuwa wa hian a den thei ni hlawm thei fu khop maya ti deuh pot zel maya accident pon tam renga tin na tak a chuak te pon tam thin renga chuwang chuanin kan film khur tla na thakop mai kan khawlai zanina chuan kan khawlai din mun hrim ai zor khopui din mun hriat nan zan lai a thil thleng ani ber chu chuan bike group ching te han tam em boka khang te po kha kan en le pa deuh don ni ti hian an tei kolanga engemoni a ven thei chin te kan nei ve mel takin ti thuwa khan anan ti pa le dani chu tunai chan mari kan thleng to a zar khot lampanin atlam phei le don ani helai kong koi vel bora hian mian lo om theu trai maya hriat thiam thau ka ringa heng lampang hi chutlang puin zep lo taila dam doi ti kan tiang chi te tiang khan ni tlang pui thina ngen thil ti thin po kan hriat deuh ver fur to ka chu wangin choi zaw wak ngai in ka hrelawa khalai hmuna khan lo om hlom ve dewa suanin buena te amidang ta har sanna te an thlen lo tura ngai la heng ho chuan an thlen mo khop maya ma se kan soi du chu hetiang kan tan lu tuk na lama hian walau taka rui hlo ti te in pek chhon te le rui te hengi a zalen lu tuk phang ti ka lau thin khop maya kan thil soi dan te kan tong kam mana te hian an film ko ngai khop wai na hian zar kot kon kan thleng phei ta vailiam kon thleng phei ta vailiam kon kan ti thin na chan chu helaya kong pani ong te hi bazar chuk thla le dor pui veng thar konga hen vai liam rút zer maya an tao thin khop mai in oi lo chuan ven ve ro ting vel chu đi chuanin tuna hian hei MC pula an tlan phei helai thutna
te kha nia ma ni ka rom post ka theituna chuanin mi chol ha dam du ten chun lama pon chang ve le theita a lo bom khop mai dor pui pheya kan tlan pheyanga chon so ta kan tlan tlang phei don ania la theyang bera zan lama hian hei dor pui phei te ani deuh veka helmet khum an tlem khop maya la tak tak tlan lo tur te chu eng pawh ni se a mani lu nia mani himna tur ania chon thu thua ngai te gu mani lo him tur a du kha chon helmet khum that mai tur ania du lo deuh kha chuanin khum that lo deuh mai tu nia ma se hei chu kan rin nom le rin nom lo na shil tu pakhata tan chon man tlak ve viewin ka ring ta hen camera nen lo in chopa enge mo lak do ni o enge mo tak ka boy pui me kan yak video tur mo kan thleng thui ta khop mai tuna hian kan trin ko kan thleng phei do na samurai full gate pakhat jok kha an mar lam gate thleng pheya ing lai phei vel hi thim thin khop mai ma khanin an soi thin a hei tun chun eng war to mai camera hi eng bera hen ka da shem shima chuan tianga en ut thian sual na thil mo chi sang mi sual da thil ti na chan si ati top ve a bang chuanin street light hi poimo khop mai khop pui ti chang kang tu le ti ma son tu ber pakhat poimo tak pakhat ani changkai lutuk street light te hi hian eng hnuaiah chuan mi te hi kan him thina sual bo thina ni sual te hi anin thup thina thim hian mang changkai thina bang chuan hian alo ni ta ka chuan in tle ma zong chuan anin thlarung ve deuh tura nga yang o bukan dia kau tadi tlan sakhi chu nuwa mani ma se kong koi en tlan pel ve chuan le lama ta ron kal thu chuan sei tur wang du deuh mai ni chuan chuan han tlan chak vak khi chu kho chunga phei chuan chi lo ka ti long ran na long ei pawh tlan chak thin thawa ma se hon te han pe uluk em lama ni sai tai nan tlan hot mai la rules of road regulation in a soi ang hian in tlan pel na tur le tlan lo na tur atia te hi chuan ti lo tur ti ho hi film khorila kan him tlang ani mai aizol le kan thleng pheya hi khatla ani toin ka ria vai ho hi kan hnung an tlan reng me hi min ron tlan pel deuh fo mai pali anin phura vai ho ti deuh top mai zele ra tong kam moi lo kan ngai long chuma zirlir thei ruk tur ruan tam thin em a tengai phur hian lir thei ruk ten chin thin chuma ve phadangan tlan chakang reng sia ka ring hlel ve ringot mai ni pawni sela kan zuianga tian engen ti enjui kan tum chen don nia thil ti sual tuman lo ni lo pona tha ni maya an lo ni hlo le tha ni le zual mai
ngay tí đôn no ngay tí đôn ai hey dor kharchia ki mani mó dor kharchia về lại đồ rồi hey company denga mó company denga company pay hả oh không nghe nổi đâu mà gì hey hey tami sendenga hey ke ho bong kon ma min talo kan ni à không nhìn phát hiện lâu mấy rồi oh hey nang wa boy kami no nang wa boy kami oh anin pura ru ka tam se tu na ya chuan tu nó cả thiếu tí khá tắm tắc chuan in huat pui lệ hiel mấy thầy à tí lần lâu cái tí lăng lâu hiel đó mà nhớ cái tí mà sẽ tí lần chìm chìm hiel train cái xe ở chân chú cần phim của gì thế nắm đằng thế hiện sẽ về sẽ là cần khốt lang về niệm na cần đủ tuổi gì thế mình sẽ pui về sẽ cái đó tiếng khan in anh mà đi tụ man tắm tắc chuan in huat pui lệ cái riêng à có mình là tiếp bộ sẽ tắc tắc em còn tí để thốt cái riêng mà sẽ mà tiếng khan tiếng âm tiếng của zana te po ru nearin hel tuna an tlan dan kha heta tang khan thil an soi pe neu neu ton ron in be de lang langa mi pali lai khan ron ni sian ron in phura ti chuan heta chak deuh khan an tlan phe a kong khan shelo ti khana in ko mu chop vela erin hlelomani vairama tang tam takin vairama tang an ron chowa ti chuan in ruk tur bike ruk tur ten zong an tlan thale dei thin an ti thina wang khan he tiang konga hianin thấy to bác cái nhìn về cuối tuần thì ngay nè rin lệ lom đều nè mà cái tí tòng khan rin lệ lom đều nè cái ngày etia cha bi lâu hol đều nè ông chi te mà nè cha bi chu tu mà cái hol nếu ngay luôn nè aware te cái pot chuộc ngay luôn nè cái tiếng aware pot chuộc cái chi te mo anh tin mà nè tí cái chu rin zo top ngâm chỉ nè là cha cái tí khop mày tí em mà bike group te anh luar mày chu turu đều nè lên mày rệt rồi mày công thôi ạ cái scooty hi ari buk maya khal po an wam vak lawa beng chenga bo de sau hiom nu la chan chu hi chiao ka han kal pui na te le tuye lu vel na te kha chak po chak lo lu tu ka kha apart thin le nei rem chang lo tlat noi yamaha lama ka kal pui to ti va kai nam lo tor de chang ngai ni mai ti hian tuna hi khat la kon kan thleng thla na mi hring hi mu tur hi nom de urenga ni nar som pa ni le chan ve la ni to mishing hi mutura nom de reng khoya po hian lir thei hi chu awang ang reng viau zo ka han to ture mo an tlan ve te po hi anom mang lo ani zana chuan ai zol ko chu ngi re khop mai jing lama hian a re lo ve le thungin ka ria dar nga dar li ver bor atang hian thoma tam le tonga tunang hun dar som ve la tang hi chuan a re da uru izel ani englai hi khat la kong hnuai zawk kha nia elai hotel thari ka voi khat mona ti hian lal oi royal lal oi ti niตัวน่ะ bike รอนตลาน solo มอมคบไปให้แต่นี่ score ให้ลายปอยนี่เฮลบวยทักเด้อเทรนคาเนี่ยจันลายพอตู้มาตลานมังโลลายเป็น signal ไปนะเฮลทับมาดานซอมทำอีติไหมวะดานซอมทับดูอันนี้นะอังทับปฏิดูฮิจุกันเราละอมนัวเลยนี่อาซอมดูเราพอตั้มตักกันนมอาซอมดูพอตั้มตักกันนมจุอารมณ์กติเฮตียงเตียนมุเฮียนจันลายนี่มั้งanh thì kun Sunday po ni se duty om lo po ni se
apoi mo hun a in tran chen ni the rules of road regulation ni na ti dura min shil ho hi apoi mo zia a riat apoi mo zia kan riat chen apoi mo hetiang huna hianin duty teom lo hun chia hi apoi mo zual hun ania uluk takin kanin penga signal te kan tlan na tur te kan kal dan tur te chu chuan accident tam takhi pum pelani tin tlan chak pon alo him nge ni ma ni sai ta han tlana ani dan turang thlapa han ti te hian tuna hian tui kol chuk thla kan tlan thadona tuna ka mu chin le kan en china chuanin aizol ko chunga hian khatiang anga rui hlo ti emo in hor khom tup tup ang chi kha an tam lowa anom lo tluk ania mu turan om mang lo ani tar som panin thola mangat phei chuan a mu chu kan hmung e ma se tlem ten nia chuwang chuan kan soi ang u chuak ang hi chuanin atiang ang chi hi a bik takin zan lama te bol lo tak kho sang kha an tam lem lowa alo mom lama ngai la tin alo mom lo lam ve thung chu zana hian a bik takin dar som pakhat rik chhovel bor atang hian traffic rules kan ngai poi mo lo em a accident a then tam cha pha chan em po hi nia man zana po khan kha zar ko ta khan ke ma nge in kap muwa car pani so pakhat rong sai ta tlan wangena tan chak ve ve shim shima chuan su her lop moya khami ena mishinga zuk chil teu zia kha chil teu takani zuk chil nan se mishing tan hian dam chua a har viawang chuwangin kan film khur lo zar hi midang in an zo theya midang ina boinan lon to pha thei ni ram tui le lo mo thi na hi lan to pha thei ti kan hria ta poimo lir thei khal hi mi min ti hlum nem em tu ni wang hian ngai poimo thar zual zel hi poimo khop mai tin ani chena kanan mu tong chi te po beng cheng tak tak mi tlan pe la piega res wak wak ang chi te khang te kha a boi thak thina nuam te po ni mana kan va hria thiam pui lo le tin helmet chung chang chu kan sei to a duin khum se li khum lo mai se na lunian thu ni to ti mai chuan in huat deuh tur kha vai kan han zuiat an chan chin vel ta kan an zot chianga ka zot chiang tewa khami video lang lo china po khan vai ka tan chin zia te in the thewang chu an thiam na chuan an dik na chuan tu po ni se ngeng nam po ni se kai chuan ka tan thin ma se rin le lo man le mo an dik lo na chuan tu ma ka tan ngai lo ve thunga niam bi zon ne mo ni lo emo chu kai ma ngai dana ni tian kholai hian street light eng tuar hi ke chu kalom na em ania kholai te hi atin wa ma ti moi khopin ka hria chon heng lai hian an kual chho lenga zana po he ram tur hel tur ti hi chu hei eng chhout mai munam khop mai chuan zani tan chuan kan du to kanga zandanga aya poi mo le tha kan la ti le don nia en poni se zani tan chuan khati zong khani photro se